Hianin khawhai atangin kan chhuak chiah a ni. Tunah hianin ahh Mizo Writers Club leh Insawi thei lo nge helai suihzir bing run buatsaih lawm an lak ve avangin kan dawn a hnung lamah awm awm te ahh pakhat kha ka hre lo a. Tlai i thiam pa zawk a awm aw ai kha ta mi nangmah aw en te aw he lam ka pawr khawp mai pawr house ah a in drop zo chiah hei min lo hmuak a ni. Thian pah e khai a phone camera a dik ta deuh tlem in aw e kan pitar hruai zau zial ka hawn a hei tunah hianin eh kum nga chhung kum nga chhung zet kan lo khawsak ve na hmunah kal dawn a ni aw kal dawn a khianin tunge lo awm aw ui. Parte te. Ah tan hianin local council chairman lo thu fu mai hei local council souvenir ah te ka thuziak a lo dah a ka chhiar a ni nichinah Partei a u Partei pawh khaw maw u Partei lo hawi leh lawk teh a ininawm khawi ha mai mai hi lehkha a lo zir a hei physics a nia eng nge aw khawi school nge aw. New Hope a mi? New Hope English Medium School ah ka kal a ni. A tawmawlaw ta ti thin a kan awm lai chuan Hansen Nice Captain America kha a tawmawlaw ta a ti a. Lo in ti nula. Kum engzai ni tawh kha? 11 ehe. Kum nga kum ruk chho kum sarih dawn a ni maw kan awm tawh loh hei a tunah chuanin lo inti nula deuh rauh bial pa te nei tawh lo maw nang hi aw in tawng peih a le lo zir leh tawh rawh aw a nu dur tlang le a upar te lawkin thil pakhat chiah sawi chhin lawk rawh tuibur i hmuam elaw i hmuam chiah nge ngah va ui awm e thil pakhat sawi lawk rawh ka tia a tuibur hmuam chung phei chuan i thei lo ang sakhi paki tha ka ti chhin rawh sakhi paki kap maw sakhi paki tha kak phak sakhi paki paki tha kak phak tha kak phak tha kak phak tha kak phak aw chu chu sawi chhin rawh le sakhi tha ki oi ka thiam lo le ha mai sakhi paki tha kak phak rawh le ha mai sakhi paki paki tha kak phak aw le ai rangin peih faster faster sakhi tha pi oi ka thiam lo ve pawh thiam lo ani mualpuia ka nutei dawr kal tur ka va thlah lawk a mualpui hei kan en thei dawr ah kan lut tah hian a fa tunge rawn zai ul ul aw kawn a hi engvang nge chhan ka hre lo e charity lampang hi. Mawza duh te hian lo dawr hrap hrap dawn a tah hian a rawn lut sup sup thin dawn nia mualpui hnai lo en te in awm chuan a hei mawza hi awm nual a nia tlawm te te in ti ve ngawt ila to viau thei bawk a hrelo. Aw lehkhabu release na chuan kal dawn mek a hei Mizoram a thisen thisen pe hnem ber vawi zang e pek tawh kha vawi sawmkua pakhat vawi sawmkua pakhat thisen a pe tawh a Mizoram a thisen pe hnem ber ka thianpa kan u ni bawk in min phur phei hlauh a ni aw Pu Remruata birthday an lawm dawn a vawiinah hian bialnu engzah nge nei aw a ngah ang ngah mai thei ni a ngah tur a ngai ang Mizoram a thisen pe hnem ber in min phur a ni tunah hian a thawhpui pa nge a fa Kan thawhpui pa. A thawhpui pa birthday lawm dawn a ni. Mizoram a thisen pe member vawi sawmkua pakhat zet a pe tawh. I hriselna in a tlak chhiat phah miah lo tawh. Tlak chhiat phah lo e. Ropui khawp. Release na tur hmun kan kal tawh a, hei Pu Zothantluanga ni chin a story min lo hrilh a. Te han sawi tir leh chak awm khawp mai sanghnih sawmpa sanghnih sawm eh Zothansa Pu Zothansanga zawk tawh sanghnih sawm pariat ah aw savawm nen a inbei hrep a chanchin min lo hrilh a hei ngaihnawm khawp mai pa huai sen tak a ni chuan hemi hi tunge ni kha vi Lalrinmawia ah an thleng tan diat diat a chuan helaiah hian Pu Vialmuanpuia Pu ti zel phawt mai ang. Umm ni a Emerald Hotel ania a nuam khawp mai a hmun hma a fel fai bawk sia hei savawm nen a inbeih na lo se a han ngaihthlak nawn leh chak awm hle na sawi vek chi ni tawh lo ang aw pui khawp mai hei pa huai sen tak a ni a tih tawh lam chu ti deuh ngut ang ka ring tlat. Chhiat tlang ang tawh a chhiat tlang. Dar 12 leh chanve tur nghet mai an 12 ve chhiah a sa kan awm a a nuam khawp mai kan awmna hi hei thengthaw nuam raih mai. Pu Zothansanga chu nia hei a savawmina seh. Hetiang ang nasa khawn a sia hei hetiang hian an la chhuak thei a doctor te pawh an fak awm khawp mai zawk a kut chunga mi hei amah te chu pa hmel tha tak chu ni Kha hripui a rawn leng a, khatih lai khan pawnah kan chhuak thei mang si lo a, phone kha kan kan khawih a, kha zawng kha a ni mai a. Chutah chuan KC-a hian ka rawn Writer Club hmingin thawnthu tawi inphuahsiak i buatsaih teh ang a, a rawn ti a. Lehlamah hripui len dan tur te eng nge chin hriat a ni mang si lo va. Tin, a phenah khanin thu tam tak hripui leng boruak te, mihring nun te a inphum chuan mai ni. Hmangaihna a inphum a, he mi lehkhabu leimu hi in phai ru nghal rawih a. Thingpui leng kara hmangaihna thawnthu tawi lawr khawm Mizoram Writers Association leh Laisuih Zir Bing Run maw The Writers Club leh Laisuih Zir Bing Run ina an buatsaih Pu KC Vanlalruatana edited hi a chhiartu piang ten hlimna lawmna thar an lo hmuh theihna turin lawm takin ka tlang zar e. PC Lalrinhlua ka nia, khawhai khua ka nia, ka rawn kalna a sia. Kan sawi lo a haw kha chu ka tum thin lo a. Vawiinah hianin a lawmawm khawp mai a, nia The Writers Club leh Lai Suizawhtu Room te buatsaih a ni a. Top 20 a ka tling hi kan ti ang e, aw ka lawm a, lawmthu kan sawi ni ta sela, an buatsaih vang pawhin ka lawm a. Hemi hnu hianin ka hria Central yma ina buatsaih thawnthu sawi kha khami ah khanin top 10 ah khan ka lo lang a. Chuan hei hi ka lehkhabu pahnihna a ni ta a nih chu. Aw chumi ah chuanin hei hi hmasa zawk a, hei bul ka tanna zawk kha a ni tih kha kan sawi duh, ka sawi chhuah duh vang a ni a. Leh YouTube ah chumi hnu lam atang chuanin thawnthu hi ka ziak ve zeuh zeuh a. PC Lalrinhlua Just D Ralte hi ka intia YouTube lama thawnthu ngaithla thin chuan ka hming chu lo hre fu ve nawlh mai thei a, ka lo mai thei bawk a. Chu chu. Kan sawi ve hrim hrim ta se lawmthu ka sawi duh a, chuan chu lo a he thuziak chungchanga ka sawi duh pakhat chu hei zaithiam te model te pawh kan awm a, hei hmeltha hlawm khawp mai a, umm zaithiam te hian hmun hulun laiah ri ruai ruai karah an lawm an hlawk thin a, ziak mi chuan hmun biruah hmun biruah hmun rei atanga bul tanin hmun biruah hna kan va thawk thin a, a chhiartute. Chu chu chutiang ang ti thei tam tak chu Mizoramah hian an tamin ka ring a, mahni hring nun hahthlak tak tak au chhuahpui tur leh au chhuahpuina tur stage zawng hmu thiam si lo hi an awm ka ring a. Chung tan te chuanin hetiang pawl ropui tak te hian hma rawn la zel ula ka duh khawp mai a, challenge kan siam a nih chu hetiang kan ti ta sa sa nih chuan hei hi bul tanna leh tawpna lehkhabu pakhat khawr pumna ringawt ni lo a, Bul kan tanna leh hetiang ang mi, mi inthup tam tak, pindan chhungrila mi ropui tak tak pawn lama lan chhuahna tur nei si lo te tana kawng han saktu rawn ni zel ula ka tia, chumi duhna chu ka rawn sawi chhuahpui ka rawn thei chhuahpui ve nia, a awm lo e.